Chibai ule, vawiin hi April ni 24, 2022, zirtawp ni ni a. A hmasain KNU ten sipai camp an lak thu hianin bul han tan ta ila. Karen National Union, KNU Brigade Five te area chhunga ramri pela inkulh Military Council sipai front line camp pakhat chu KNLA Brigade ngana ten nimin April ni 28 zingkar khan an lak thu hriat a ni. KNU te sawi dan hian he camp hi kum 2000 vel atang tawh khan KNLA ten lak tumin an lo bei tawh thin a, an hlawhtling lo. Tunah chauh an la thei ta a ni. He camp lak tuma beihnaah hian KNLA sipai pakhat thiin mi pakhatin hliam a tuar tiin an sawi. Thai leh Myanmar ramri tan luen luipui kama awm firfiak sipai frontline camp Bi Mu Tha leh To Le Tha te pawh nikum 2021 March thla leh April thla khan lak a lo ni tawh a, tuna an lak leh tak chauh nghet frontline camp pawh hi sipai camp pawimawh tak a ni tih hriat a ni. He camp an lak hnu hian firfiak sipai ten Menu tha khaw lamah thlawhna hmangin bomb an thlak chiam a, mahse thi leh hliam erawh an awm lo tih hriat a ni. KNU Brigade khatna, Brigade hnihna, Brigade lina leh Brigade ruk chhunga awm hmun khuar firfiak sipai camp te pawh chhuak tura ti an lo ni tawh a, an chhuah duh loh avangin bei an tawk ta a ni. Matupi leh Mindat inkar kawnga sipai motor inzui chu CDF Mindat pawl ten kapin sipai pasarih an thi a, hliam tam tak an awm bawk. Chin State, Matupi leh Mindat inkar kawnga firfiak Military Council sipai motor inzui chu Chinland venghimtu pawl Matupi ten April ni 28 zing lam dar sarih a chanve vel khan kawng lakah lam bunin an bei a, sipai pasarih kahhlum niin sipai tam tak an kahhliam thu CDF Matupi ten thu chu an siam a. Chu sipai motor inzui chu 70 vel a ni a, sipai 300 vel awmin Matupi atanga Mindat lama let a ni a, Matupi khua atanga mel 60 velah inkahna a chhuak a, CDF lamah tum a hliam an awm loh thu hriat a ni. Chung sipai motor inzui te chu Matupi khua atanga mel riat vel a thlen laiin April ni 27 tlai dar li leh a chanve vel khan CDF Matupi ten an bei a, sipai pariat an kap hlum a, hliam pawn awm nual a ni. Matupi leh Mindat inkar kawng mel 108 lungphun an thlenin chu sipai motor inzui chu CDF Mindat lamin an bei leh bawk tih hriat a ni. Salinchi Chiatet khua Military Police Camp chu tualchhung PDF ten an bei a, Police 10 an thih thu hriat a ni. Sagaing Region, Salinchi Township, Chiatet Police Station chu tualchhung PDF ten nimin April ni 28 chhun khan an bei a, sipai 10 an thih thu leh station chhunga in leh thlam te hal chhiat vek ni mah se machine gun awmna bunker pakhat chu la thei lovan tawlhsawn leh thu hriat a ni bawk. Myaung Township mipui venghum tupawl zinga mi pakhat chuan Police 10 an thi tih kan hria a, Police tlanchhia thenkhat pawn awm kan theih ang ang chu kan hal chhe vek a, mahse a tawp bera machine gun awmna banker pakhat chu kan pal tlang thei lova, kan tawlhsawn leh ringawt a, pakhat a hliam a, ngaihtuah awm chu a ni lo tiin a sawi. Chu inkahna chu Myaung Township PDF leh Salinchi PDF, Yeza chu Alliance pawl tang rualin an ti nia. Banker pakhat chu pal tlang thei lo mahse hmun tam tak an luh chhuah theih avangin ralthuam an khawm leh khawm loh an in en chian tur thu Myaung PDF pawl zinga mi pakhatin a sawi a. Chu police station a inkar a chhuak pui tura kal sipai motor pali te chu Suijamin khaw bulah vawi li zet landmine a bei an ni a, sipai motor pahnih a chhiat hneh hle thu Yeza chu PDF te hnen atanga hriat a ni. Pakhohku leh Miai inkar kawngpuiah Military Council motor inzui landmine a beih niin sipai motor pakhat a chhia a, sipai panga aia tlem lo an thi. Magwe Region, Pakhohku leh Miai inkar kawngpuia vei vak Military Council sipai te chu April ni 27 zan dar sarih leh minute 10 vel khan Guerrilla Force ten landmine 10 tipuakin an bei a, bomb puak hian sipai motor pakhat chu vawrh chhuakin sipai panga aia tlem lo an thih theih thu Pakhohku Urban Guerrilla Force, PUGF, ten thu chu an siam. Landmine a beih hnu hian sipai hliam tuar te hi ambulance in vawi tam tak an thiar a, nimin April ni 28 zing dar nga thleng khan ambulance tlan a la awm thu leh firfiak sipai officer pakhat pawhin hliam a tuar thu PUGF ten an sawi a. Sipai beitute hi Pakhohku Urban Guerrilla Force, PUGF, leh Chilet Area Guerrilla Force, Myaing PDF tangkawp te niin tangkawp te lamah hian tumah hliam awm lovan tawlhsawn leh theih thu hriat a ni. Chutiang bawkin Magwe Region, Pawngya area inkulh firfiak sipai pawl te zinga mi pariat te April ni 27 tlai dar nga vela Sukhin Tai Ye Sina an inbual laiin Yaw Local Defence Force, YDF, Battalion 13 na ten lo changin an kap a, sipai paruk thiin pahnihin hliam tuar chunga an tlanchhiat thu YDF ten thu chu an siam a ni. Rengunah Tueto a phueh Blood Brother Group in mi an that leh ta. Sipai thuneihna do dal a, ralthuam keng ta, model star Hengchhet pu chu Rangoon Blood Brother Group pawlin an thah thu Protection of National Race and Religious pawl social media page ah an tarlang a. Rangoon Region, Mingladun Township, Suenan ta khawhlawm, Pangkungine a veng, Gandama kawnga chenna inah chawhnu dar hnih vel khan ralthuam keng pawl tute emaw lutin Model Hengchhet a pu U Tin Win-a chu an kap hlum a ni. Veng chhunga awm mi pakhat chuan Model Hengchhet a pa in chu chawhnu lam dar hnih vel khan car leh silai keng te kalin in a awm ve a pu chu an kap a, car atangin vawi linga vel an kap a ni tiin a sawi. Model Hengchhet a pu kah hlum chungchangah Rangoon Blood Brother Group thil tih a nih thu National Extremist Aung Ku Min-a chuan a sawi a, Blood Brother Group ho thuchhuah pawh ama page ah a share bawk a ni. Rangoon Blood Brother Group chuan Model Star in a model hna a thawk tlat lo alawm, ramhnuaiah i lo tah ka ring, i hmangaih tak i pu chu i tan message a lem tel tawh a, Mandalay lama thiante u, Rangoon Blood Brother Group pawh an duai bik lo ania aw tiin social media lamah an tarlang a. Nationalism extremist ang Komina chu Malaysia ramah awmin Lin Yu tlawmngai pawl dinin ram chhunga pawl awmte nen hnam issue bik kalfawrpuia an thawh ho thu hriat a ni. Kambulu Township-a Pyusawthi pawl tia hriat lar kah hlum a ni. Sagaing Region, Kambulu khawchhim lam mel 15 vela awm, Kabo District, Ainpaungchhaung khua Pyusawthi pawl tia hriat lar U Maung Chia chu April ni 27 zing dar riat vela kah hlum a nih thu hriat a ni. U Maung Chia chu Pyusawthi pawl sipai training na atanga zir chhuak a ni a, CDM staff leh sipai thuneitute do daltute man tura thupe thin a nih thu Kambulu Underground Warrior pawla thupuangtuin Mizzima a hrilh a, ani chuan Kambulu Township-a Revolution a tel te, mahnia sipai thuneihna do daltuten mahni inlum an luah thei lo va, khaw dang ang bawkin dalan leh piu dalan te vang a ni ber a. Chutiang bawka midangte tana harsatna siam leh mi tawh khirh tak U Maung Chia chu Engpangchhang khawchhuah lam Chauhdeng khua Bungpui bulah 9mm muthum hmanga rawng sen hnawih a ni tiin Kambulu Underground Warrior pawl hruaitu pakhatin a sawi. Kambulu Underground Warrior pawl chu dalan thenfai hnathawktu zinga tel hmasa niin tual chhunga dalan leh hrem ngaite chu anmahni ngeiin chanchin lakhawmin tihsual nei lo thei ang ber tura thil ti thin an nih thu an thupuangtu chuan a sawi bawk a ni. Launglawng khua Maitel Tower tana petrol thunsak motor pakhat hal chhiat a ni. Tanintai Region, Thawe District, Launglawng Township, Cheyet Twin khawbul, Thawe leh Sinmaw inkar motor kawngpuiah April ni 28 chawhma lam dar sawm leh chanve vel khan sipai enkawl Maitel Tower petrol thun saktu motor pakhat chu hal chhiat vek a nih thu tualchhung miten an sawi a, chu thil thleng chu LLPDF te thil ti nia, chu motor khalhtu pahnihte chu thu an zawh fiah hnuah an chhuah leh thu LLPDF ten thu chu an siam a, tualchhung mi pakhat chuan Chariot Twin khua a Maitel Tower ah petrol an thun a, an chhuah leh lamah motor chu dan din niin hal a ni zui a, driver te chu chhuan ni a, an motor erawh a kang chhe vek a ni tiin an sawi. Launglong Township chhunga Maitel Tower ah sipai ten rah puah bawm an kam a, thla hnih liam ta pawh khan Auye Phiu khua Maitel Tower pakhat bula rah puah bawm chu bawng pakhatin rap palin a puak a, April ni 21 khan Thawe khawchhunga Maitel showroom chu luh chilin bomb tih puah a ni tawh bawk a ni. Chin State, Matupi Township-a inkahna ah Military Council lam thi leh hliam an awm nual. Chin State, Matupi Township-ah nimin tlai dar li leh a chanve vel khan Military Council sipaite leh Matupi CDF ten inkap a. He inkahna ah hian Military Council lam mi pariat an thi a, hliam an awm nual thu CDF Matupi Information thuneitu chuan a sawi. Matupi Township atanga Magwe Region, Chauhthu lama kir leh Military Council sipai 300 rual motor 70 vel chu Matupi Township atanga Melriat vela hla Matupi leh Mindat inkar motor kawngpuiah CDF Matupi ten an lo kap a, CDF Matupi lam thi leh hliam an awm lo tih hriat a ni a. Matupi Township-a CDF Matupi awmna hi Military Council ten beihpui thlak an tum avangin inkahna zual lama pan nasat mai thei an ring. Thelbei khawtual chhung mi pakhat chuan Military Council te an rawn luh rual hian chena in an hal kang nghal a, an hmuh remchang apiang an man a, an thah thin avangin sahimna zawngin kan biru a, mihring awm lohna inah lutin ran leh arva ten that a, an ei bawk a, bungrua tha deuh ten la sumfai thlengin an hmaih lo tiin an sawi. April ni 22 pawh khan Matupi leh Paletwa inkar motor kawngpui a awm. Thelbei khaw bulah leh Tuisil leh Wanlanpi khaw inkara inkahna ah Military Council sipai lam mi 15 an thi a, hliam an awm nual thu hriat a ni. He inkah tawnna boruak chungchangah hian Military Council ten eng thuchhuam an la siam rih lo a ni. Tedim Township-ah silai ri hriat hnuin tualchhung mi pakhat kah hlum a nih thu hriat a ni. Chin State, Tedim Township-ah April ni 27 zan dar sarih leh chanve vel khan Myoma leh Lawi Bual Ward-ah silai ri hriat tan a ni a. He silai kah vang hian Skate motor driver kum 17 mi Kukhai Lianmunga chu kah fu a nih avangin a boral a. A ruang hi nimin thleng khan an chhungte hnena la thlen loh thu hriat a ni. Tualchhung mi pakhat chuan Kai Lianmuanga hi driver niin Khawchhunga bungrua thiar lut tura kal chu a motor a chian loh avangin zan dar riat vel khan bike a khawchhunga a luh dawnah Military Council ten an lo check a, chumi atanga bike a tlanchhia chu a hnung lam atangin an kap zui a, an kap fuh a, khawi hmunah nge a ruang an dah tih kan hre lo tiin an sawi. Hemi zan dar sawm vel khan 269 Military Council hmun atangin an chheh velah darkar chanve chhung silai ri leh bomb puak hriat a nih thu tualchhung mi pakhat chuan a sawi a ni. Kalemioa inkana sipai ruang pasarih hmuh niin ralthuamte khawm belh a ni. Sagaing Region, Kalemio Township-a inkana ah sipai thi ruang pasarih hmuh niin ralthuamte khawm belh a nih thu Kale PDF te sawi atanga hriat a ni. Nimin piah April ni 27 khan Kale Township chhim lam Si khaw bula Kale PDF te leh Military Council sipai te nasa taka an inkana a thi firfiak Military Council sipai thi te ruang pasarih leh an ralthuam MA-2 rifle pakhat, MA silaimu pariat, 5.56 mm silaimu zanga, hand grenade pakhat, 60 mm bomb pahnih, mobile phone pathum leh walkie-talkie pahnih an khawm thu hriat a ni. Military Council te hian nimin zing atang khan Kalay Township chhim lam Sikhaw lamah ralthuam lian an kah chhunzawm leh bakah Aung Mingla khua leh Aung Taya khua lamah pawh ralthuam lian an kah chhunzawm leh avangin inkahna a thlen leh thu hriat a ni. Palo-ah khualzin motor pahnih Military Council ten an kap a, passenger pahnih an thi. Tanintay Region, Myaik District, Palo khawpui bulah nimin tlai lam khan passenger phur khualzin motor pahnih chu sipai ten an kap a, passenger mi pahnih an kap hlum tih hriat a ni. Tualchhung mite sawi danin tlai lam dar nga leh a chanve vel khan Tethlah Taw khaw bulah khualzin motor Yarana tu leh Sueli Yarana chu sipai ten an kap a, khualzin motor pahnih hma tlan Military Council sipaite chuanna Hijack motor landmine a bei a ni a, chuvang chuan sipai te hian an hmuh hmuh an tawng pawng kah chiam mai a ni tiin an sawi a. Palo tualchhung mi pakhat pawhin thil thlenna hi mi rehna hmun a nih avangin kimchang tak erawh chuan kan hre lo. Sipai te hi landmine a bomb an nih hnu hian ralthuam lian leh te an tawng pawng kah chiam zel chu nia tiin a sawi ve bawk a ni. Min Aung Hlaing Marawi Zara Pathian dinin Chauhsa Yawng Pagoda tan sumdawng dawrkai mi hausa te hnen atang State leh Region sorkar thuneitute hnenah mipuite hnen atanga thawhhlawm khawn a, ram pumah rulpui Pathian lem din turin thu a pe tih hriat a ni. Nepidoah Min Aung Hlaing Marawi Zeia Buddha milim ang hmangin Chauhsa Yawng Boda huanah Pagoda 760, cheng nuai 278 man a din a, chu Pathian lem pagoda tan sumdawng te, state sorkar leh mimal leh pawl te chu thawhhlawm thawh tur leh May ni sawm ral hma ngei thawh vek turin thupek a chhuah a. Chutih rual chuan state leh region sorkara sipai hmunah rul Pathian lem din theuh turin Min Aung Hlaing chuan thupek a chhuah bawk a. Chuvang chuan chutiang lama mithiam mistiri te chu an buai hle nia hriat a ni. Hetianga Min Aung Hlaing ram pum huap zawnga buaipui takna chhan hi vanneihna emaw, malsawmna emaw dawn duh vang zawng leh ai en thiamte thurawn a lak a ni rinawm a, Rul Pathian ang chi tunlaia an biak chhan tak chu hausakna, nihna nghet leh kaisan theihna, damreina anga ngaih a ni a. Chuvang chuan hetianga sipai awmna hmun hrang hranga Rul Pathian lem a dah tir chhan chu ai en thiamte tihtir vang a nih ngei a rinawm a ni. Min Aung Hlaing chhungte nena inzawmna nei Arms smuggler Star Sapphire Group chu hrek turin JFM in ngenna a siam. Firfiak Military Council hruaitu Min Aung Hlaing chhungte nena inzawmna nei Crony sumdawng pawl Star Sapphire Group chuan Myanmar sipaite nen ralthuam an lei theih nana indawr velna buaipuiin commission hna a thawk deuh ber a. Chu bakah chu company pawl chu Myanmar sipai ta Myanmar Economic Cooperation, MEC, nen pawh sumdawnna thilah an thawk ho a ni. Star Sapphire Group chu Doctor Thun Min Lata leh a nupui Doctor Win Min Sui ten an thunun a, anni chu tuna Thailand Upper House Parliament-a MP lar tak leh business owner ni bawk Upakit Pachariyan Kun nen pawh hun rei tawh tak atangin inzawmna an nei a, lehkha leak out thenkhat atanga lan danin Thun Min Lata chu Elbit Systems, Israel Shipyard, Israel Aerospace Industry leh Norinco te telin Israel leh China company te nena Military Council ralthuam leina kawngah commission hna thawkin Myanmar mipuite chunga thil tha lo leh rapthlak tak thlen tura tanpuitu nih thu Justice for Myanmar chuan a tarlang a ni. Myaung Education Network-in sikul 26 hawngin pdf lamin security an laksak. Sagaing Region, Myaung Township-a Myaung Education Network chuan sipai zirna do dalin zirna in 26, Middle School, MEDUS 26 chu hlawhtling taka an hawn theih thu hriat a ni. Sipai zirtirna pek Education System do dalin CDM zawm zirtirtuten zirtirtu rilru dik tak puin an zirtir anga zirlai leh mipui lam tawiawmna in Master Education System chu hlawhtling taka kalpui a nih theih dawn thu Myaung Education Network atanga hriat a ni. Chu sikul hawn tharah chuan Regional Parliament Member, MP, leh Hmeichhe Sipai Pawl Battalion, M2W-a Deputy Commander leh Myaung Education Network-a School Management In-Charge ni bawk Teresa-i, Myaung Education Network In-Charge Seya Yadana Tengkha, Kunwe Ua Myaung, MEDUS 26 In-Charge leh khawchhung nu leh pa te, Myaung Education Board, Sagaing Region Battalion hnuaia Division 2 3 Second Commander Ku Tiger-a Southern Leader Bo Liu Pat-a te telin lawmthusawiina hun an hmang a ni. Chu school hawnna programme neih chhung chuan Tualchhung Venghemtu Pawl, CDSOM, pdf Taloh, MGN Ranger, Myaung Battalion rukna leh CRF Mim Myu sipai ten venhim hna an la vek bawk a ni. Indo-Myanmar ramri gate-ah darkar 24 chhung an check dawn thu Mara thuneitu ten an thuchhuah an tarlang. Myanmar atanga India lama dan lova bungraw tawlh luh a tam avangin May ni khat atangin India leh Myanmar ramri gate-ah Darkar 24 chhung an check tan tawh dawn thu Mara insuihkhawm pawl ten April ni 27 khan thuchhuah an siam. Thuchhuah an tarlan dan chuan kum 2021 February ni khat atanga Military Council ten sawrkarna an pawng lak avangin mipui ten kawng an zawh a, sawrkar hnathawk te CDM an lut a, mipui te chena in leh lo tlansanin India Mara lam an ral tlan a, keinin thlei bik awm lovin kan lo chhawm dawl zel a, Ramri check gate pelah hian zu leh ruihtheih thil bakah thil dang an lak luh thin avangin tualchhung mite an rilru nuam lo hle a, thil pawi thei a thleng thei a, ralthum lak luh avangin tum thum lai man an ni tawh a, India danin a khap angin keini pawhin kan rem ti lo. Chuvang chuan kum 2022 May ni khat atangin MTP General Headquarters Siaha leh MSO General Headquarters Siaha tangkawp te chuan Sub Headquarters leh Branch awmna ramri check gate Siasi, Chapi, Zaino, Laki, Khaikem Lobo-ah darkar 24 chhung check tan a nih thawh dawn thu mipuite an hriat tir a, heng check gate-a dan lova eng emaw thiar lut an awm chuan dan ding lai anga action lak a nih dawn thu hriat a ni. Network for Chin Community Development, NCCD, huaihawtna in Chin rama hmun ram humhalh dan inkhawmpui neih a ni. Network for Chin Community Development, NCCD, pawl huaihawtna in Chin rama lo ram humhalh dan inkhawmpui chu nimin khan India leh Myanmar ramri hmun pakhat an buatsaih. Chin mipui nunphung mil leh a hun mil zela Chin hmun ram dan humhalh dan a puitlin theih nan tiin NCCD ten huaihawtin khawpui tinah sawihona neih tawh a ni a, tunah chuan a tum thumna dan zam a ni ta. He dan nem nghehna turah hian April ni 27 leh ni 29 ni thum awh inkhawmpui nei a ni a, he inkhawmpuiah hian Chin mi pawl hrang hrang 20 chuang an tel thu hriat a ni. Kalimio tahan leh chheh vel chanchin lo ngaithla ila, Kalimio atanga Rengun Mandalay thlawhna chuang tur ten an thlawh chhuah hma ni hnih la duhah Covid 19 hri venna vaccine an chiu tir thin tih hriat a ni. April ni 28 tuk, Tahan Bazar kawngkam tuk dang aiin mi an thahnem hle a, ei eng den sa dut no khat cheng zariat, vaimim den sa no khat cheng 300, mei pawl tawng chen pakhat cheng 1000, meizial te tel li cheng 100, Sam tawk buk khat cheng 2100 man a nih thu hriat a ni. Kalimio khawchhung tam zawkah hian power supply kal that lohna thla tel a ni tawh a, Tahan khawchhungah phei chuan chhun lamah darkar hnih khat kal chan a awm zeuh zeuh a, a chang chuan nilenga kal loh chang a tam zawk. Zanah erawh chuan dar kua vel atangin zankhua kal chang a tam zawk tih hriat a ni. Khatten Media in nimin April ni 28 a sipai thiza leh pdf thiza report a lak khawm danin Sagaing Region, Salinchi Township ah sipai pakua an thi a, Rengun ah pdf pakhat thiin 13 man an ni. Chin State, Matupi Township ah sipai pasarih an thi a, Karen State ah KNU ten sipai 25 an that a, KNLA lam mi pakhat a thi thung. Sagaing Region, Wetlet Township lamah sipai 20 an thi a, Magwe Region, Pakhoku leh Myaung inkarah sipai panga an thi. Heti hian nimin April ni 28 a Khentet Media in local news leh pdf te hnen atanga sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Military Council sipai 66 an thi a, pdf lam mi pahnih thiin mi 13 man an ni. Awle khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak theih te chu ni a, ngaithlatute inzavai chungah lawmthu kan sawi e.